Tun tumah chuan Mizoten thlahrang ramhuai kan tih mai thin te hi engtiang chiin nge hnam dangte hian an lo dawnsawn ve thin tih te kan ngaithla ho dawn a. Tun tumah hian Mizoram chhung ni lo, Mizoram pawn, India ram leh India ram pawn thlenga thlahrang kan tih ang te hnathawh dan hi ka rawn tarlang dawn a. Mizoram chhunga thil thleng kan ngaihthlak fo tawh thin ho nen pawh a lo inang ve khawp mai. Rajesh-a hi Bihar State, Nalanda District-a khaw pakhatah an pi leh pute hun lai atanga an chen tawhna inah an chhungkuain an cheng ho thin a. Tlai khat chu Rajesh-a pa chu hnathawhna atangin a lo haw tlai hle mai a, chutih lai chuan eirawngbawlna bul velah chuan an chhungkua chu an tei suau suau mai. A chahbi chu Rajesh-a pa chuan Rajesh-a chu a pe ta nghal a, ani pawh chuan an dahna thinah chuan a va dah ve mai bawk. Zan chu a lo rei zel a, zan dar 11 bawr velah chuan Rajesh-a pa chu a chawi kham a, a mu chu a muhil tui tawh hle mai a. Chutih lai chuan a phone chu a rawn ri ta ral ral mai. An sikula zirtirtu pakhat Sikul bul maia cheng pakhat hnen atang chuan phone call a dawng a lo ni a. Chu phone call chuan Rajesh-a leh an chhungte zawng zawng nunphung chu a thlak danglam vek dawn a ni tih reng an hre lo a ni. Chutih lai chuan Rajesh-a chu naupang te mai la ni a, ran hi a ngaina hle mai a, ui no chu a ngaina leh zual bik a. Chuta tang chuan Rajesh-a chuan ui note chu a pa hnenah chuan a ngen ta fo mai. Tlai khat chu pa chuan ui note hi a rawn lei sak a, mahse uite chu an vul atanga thla khat hnu lekah chuan tuk khat an han tho chu an room kawt chiahah chuan a lo thi der mai le. A ka atang chuan tui phuan hi a lo chhuak buah mai bawk a, tin a ring te chu a lo tliak hnem em mai bawk. Chutia uite a thi ni tih a hriat chuan Rajesh-a chu a tap ring hle mai a, a pa chu ui note dang lei sak turin a ngen leh ta. Ni hnih hnuah chuan a pa chuan ui note dang chu a rawn lei sak leh ta. Mahse, chu pawh chu thla thum hnuah chuan a thi leh ta mai a. Pathum an leina pawh chu an leina pawh chu thla hnih hnuah a thi leh tak avangin a pa chuan Ui hi kan vul chi ni dawn lo a nih hi tiin an ina ui vul chu a phal ta lo a ni. Chutianga a pain ui vul a phal loh thu a sawi takah chuan Rajesh-a chu a tap ta chiam mai a, a pa chuan a ni leh vaki ka leisak ang che, inchhungah an vulh theih dawn a, nang pawhin infiampui thei anga a tha viau tak ang a a ti a, a pa chuan vaki chu leisak leh ta. Ni thum an vulh chauh tihah an vaki lei thar te chu an thi leh ta der mai. Zing an han thawh chuan tuimaw berin an nghawng chu a herh tliah sak a ni tih chu a lang chiang khawp mai. Ringthlep hnuang mai chuan an lo thi vek mai ni chu. Thla khat chhung dawn mai chu Rajesh-a pawh chuan ran vulh tur lei chu a ngen ngam ta bik lo va, mahse hun a liam leh deuh hnuah chuan a pa hnenah bawk chuan ui naute min lei sak leh rawh, kan inchhak a tlangah hian an awmna tur kan sak sak ang a, inchhungah kan luhpui dawn lo a nia tiin a ngen leh ta chiam mai a. A pa pawh chuan ui naute pahnih chu a rawn hawn leh ta, tlangah chuan an awmna bik turin in an sak sak a, thla khat chhung chu hlim takin an invulh ve leh ta a ni. Mahse, thla khat a liam chauh tihah chuan an in sak sakah chuan an awm duh ta tlat lo va, an in bul maia ban pakhatah chuan electric wire inzam hi a awm ṭup mai. Chung lai bul velah chuan an awm deuh chawt ṭhin a. Rajesh-a chuan engtiang pawhin thlemin koh se la, chaw engang pawh pe se, an in lampangah chuan an rawn kal hnai duh ta tlat lo va, an in chu an hnaih ngam ta der lo mai le. He khuaah hian current eng pawh a awm lo va, thla engin khua a rawn chhun chu zan lampanga an eng neih chhun chu a ni mai a. Zan dariak zan dariat a rik hi chuan khua mi zawng zawng deuh thaw chu an mu tawh thin a, mahse zanah chuan Rajesh-a pi chu a upa ve tawh bawk nen a muhil mai thei ngai lo va, zan dar khat vel hi a meng thleng tlangpui thin. A chang chuan tual velah te a tei kual a tei kual thin a, tlangah te chuan a han chho va, Bihar-ah ruk ruk a hluar lai a nih avangin tukverh atang te chuan a nui ho chu a han thlir thin a ni. Thlasika pawh chhun leh nipui hunah hian boruak hi lum em em thin a. Rajesh-a chuan nu leh pa hnenah chuan, Tlangai han chho ang u, a ti thin a. A nu chu asthma nei a nih avangin a pa chuan chhoh chu a phal lo va, mahse a pi erawh chu a phur thei hle. Tlangah chuan a lawn chhoh pui thuai thin a. Zankhat chu nipui lai tho a ni. Rajesh-a pa leh a pi chu Rajesh-a te nen tlangah chuan thlifim dawn pahin an han thu a, zanah chuan thla chu a eng nuam khawp mai. Mahse, zing a lo nih chuan a pi chuan thu mak tak mai a sawi chhuak ta. Nizanah khan i muthilh vek tawh hnuah khan Mipa naupang leh hmeichhe naupang hi kan inbul velah hian an tei kual an tei kual ka hmu a ti ta mai a. A pi chuan thingkung bul velah chuan thawm a hriat avangin a va en a, thingkung atang chuan mipa leh hmeichhe naupang te hi an rawn chhuk a, kan inkawt lamah an kal thla a ni tiin zan lampanga a thil hmuh chu a sawi ta a ni. Mahse Rajesh-a pa zirtirtu ni bawk. Zirtirtu ni bawk chuan a pi chu a nu chu a mutliam vang mai mai ah ngaiin a thusawi chu a ngaih pawimawh sak duh lutuk lo va. Rajesh erawh chuan a pi thusawi chu a lo hmuh ve kar avangin a ring viau thung. Zantin tukverh atang hian thingkung chu a thlir thin a, mahse rannung leh eng eng emaw sava zan lampanga chaw zawng chi tih loh chu engmah a hmu ve ngai lem lo thung. Nikhat chu Rajesh-a pa chuan an in chu tih zoh belh a, room dang sak belh chu a rilruk a, lung, cement leh brick vel te chu kawtah chuan a dah khawm tir a. Chumi zanah chuan zing lampang dar hnih leh chanve velah chuan kawtthlera thingkung atang chuan ui bauh tuar tuar thawm chu a rawn ri chhuak a, a pa chuan a va hau darh a, mahse, In bul maia inchungah chuan ui chu an tlan chho va, an bauh ring leh ta zual a ni. Zingah chuan Rajesh-a pa chu sikul-ah a kal a, chawhnu lamah chuan Rajesh-a, Rajesh-a pi leh a nute chu kawtah chuan an thu ho va, tlangah chuan hnim hling nei chi khat an han dah a, chu chu thlarau sual ho vengtu-ah an ngai thin a ni. Chutianga hnim hling nei an dah hnuah chuan thli chu a rawn tho vuk vuk mai a, chutiang hnim hling nei an han dah ho chu an in lampangah chuan a rawn chhem thla ta vak mai a nih chu. Hnim hling nei pawh chu an dah chho ngam leh ta lo va, chumi hnu lawk atang chuan Rajesh-a pa hriselna chu a chhe tan ta khawp mai, a sam te chu a rawn tla nasa mai a, Ke a kal te chu harsat khawp in natna chuan a ti buai a, sikul pawh chu a kal tha hlei thei ta lo a ni. Nikhat chu school inspection a awm dawn avangin tlai takah a lo haw a. Chutia rawn haw kawngah chuan khua thim tawh bawk nen thingkung pakhatah chuan hmeichhia lo thu khur hi a hmu thu a sawi a, a flashlight chuan an chhun a, mahse light a an chhun chuan tumah a han chhun fuh bawk si lo. In an thlen hma lawk meter zahnih vel awmah chuan a hmingin tuemawni hian a rawn ko hlawl mai, mahse hawi let duh lo va, an in lampangah chuan a haw tlang ta a ni. Zan khat chu school atang chuan zirtirtu pakhat chuan Rajesh-a pa chu a rawn call hlawl mai. Sikula eirawngbawlna hmunah chuan an ui pakhat seru chu a lo tang a ni awm a, a bo ring hle tiin an ui tan thu chu a rawn hrilh ta. Rajesh-a pa chu kal peih lo hle mah se an ui a nih miau si avangin light keng chung chuan sikul lampang pan chuan a kal ta. Kawng lakah chuan dil teh reuh teh mai hi a awm a, Chutah chuan sangha nung hi hmuh a hmu a, ka haw lama lakah tiin Rajesh-a'n a ei chak ang tiin tui tlem te chu a khuap tling a, chutah chuan a dah ta a ni. Sikul chu a thleng a, eirawng an bawlna kawngka chu a hawng a, an ui chu a hruai chhuak a, tichuan an in lampang pan chuan an kal leh ta. Sangha an dahna lui te an thlen phei chuan a uipa chu a bauh ta chiam mai a, a tlan let leh ta thut mai. Sangha dah thatna a han en chu a sangha chu a ruh chauh mai chu a lo awm tawh nih chu. Chumi hnu thla hnih lekah chuan Rajesh-a pa chu a hriselna chu a chhiat tak em avangin natna khirkhan tak vei chung chuan a boral ta a ni. Pa ber a boral takah chuan an chhungkua pawh chu eizawnna lampangah harsatna han tawk a, an tla chhe ve ta viau mai. A pi bera pawh chu a lungngai em em thin a. Nikhat chu huanah chuan eng eng emaw a tih laiin a tlu sual a, a lu chu lungah a sawh a. Thla a liam hnuah a pi pawh chu a natna chu harh chhuahpui zo lovin a boral ve leh ta a ni. An in chu thlarauin a chenchilh tih hriain puithiam pakhat chu an inah thlarau sual awm hnawh chhuak turin an rawn sawm a. Chuan puithiam chuan chu in chu a neitute apiang tihlum thintu thlarau sualin a chenchilh a ni tiin a sawi a, puja buatsaih a ngai ti a. Inthawina tur te chu an ruahman ta nghal a, mahse puja an han tan chiah chu boruak chu a danglam ta thut mai le. Ruahpui vanawn leh thlipui rawn thawk tur ang mai hian boruak chu a rawn awm a, inchhung vel te pawh chu thli chuan a chhem buai nasa mai a, an meichhem te pawh chu a rawn ti mit ta vek mai. Puithiam pawh chuan he in hi chhuahsan vat rawh u, in tan chu chu a tha ber ang, awm zui zelna chi a ni lo ve a ti ta tawp mai a ni. Tunah chuan kum sarih chhung zet mai chu chu in chu khar a ni tawh a, tumah tunah chuan an cheng tawh lo va. A changin Rajesh-a u te, hmeichhia te leh an chhungkhat a mite ho chu puja ti tur ten an va kal thin a, zan lampang erawh chuan tumah a luh pawh an lut ngam ngai lo va. Kum sanghnih sawmpakua khan nu ber pawh a boral zui ve leh ta a ni. Myanmar lampanga thil thleng hi inngaihthlak chhunzawm ve lei la. Kum sanghnih sawmparukah khan Sorkar High School pakhata zirlai hmeichhe naupang 20 vel chungah chuan thil mak tak mai a thleng tlat mai le. Saiko khua an tih chumi school a kal te vek chu an ni a. An taksa leh rilru lampangah chuan tibuaitu nei thar thut ang mai hian an awm a, an chau em em a, an taksa te chu a vawt thlur mai bawk a, an zinga tam ber chu an rilru tibuaitu awm ang mai hian a nau tuar tuar mai bawk. Thawm dangdai tak tak chu an chhuah reng mai bawk a ni. Chuan awmdan chuan kar engemaw zah chhung chu a awh ta a. Sorkar chuan he school-ah hian rilru lampang enkawl thiam leh psychiatrist te chhui turin an tir lut a. Chung hmeichhe naupang ho chu mass hysteria an tih rilru buai thut nain a tlak buak ni an ngai a, damdawi an chaw ta ringawt mai a ni. Mahse, school-a zirlai naupang nu leh pa te chuan chutianga buai thutna chu Damdawi chu vanga reh mai mai thei tur niin an ring tlat lo mai a, thlarau sualin an man ni hlawmah an ngai a ni. Kum 2015 ah khan an school-a room thenkhat hi an lo extend a ni awm a, chuan extend naah chuan thlanmual hlui chungah room thenkhat chu an va sak avangin chung an phum tawh te thlarau chu an thin a rim ang a, Hmeichhe naupang zirlaite chu a rawn ti buai ta ni an ngai a, thi ta te thlarau chuan a rawn chawk buai ta chiam niin an ring nghet bur mai a ni. Chu thil chuan ngaihven a hlawh em avangin chu region-a an minister pakhat U Mana pawh chu a rawn inrawlh ve ta a. October ni 25 kum 2026 khan school chu rawn tlawn i thlarau sualte chu an awm ve ngei niin ani pawh chuan a rawn ring a. A vengtute bulah chuan thlarau sual ten an hlauhna atana tiin boruakah chuan silai chu a kah puah tir dur dur mai. Mahse, hmeichhe naupang ho erawh chu an ziahawm phah chuang hauh lo va, nu leh pa te pawh chu an mang ang tawh ngei mai. Chutih hun lai chuan Swinko Sek an tih thlarau be thiam pawl hming thang tak mai chutiang zinga mi U Khin an tih chuan Facebook kal tlangin chung hmeichhe naupang ho dinhmun chu a lo hre ve a, thlarau hnawh chhuahna nei ngai ni tih chu a hre chiang hle. Khuaah chuan a rang thei ang ber a lo kal a, ni thum chhung a rawn cham a, thlarau sualte chu a bi a, inremsiamna a neihpui ta a ni. Amah thawhrimna vang nge sorkar lamina damdawi lam thiam a tir ten damdawi an chawh vang kha ni zawk dawn ni? Nge nia an pahnih hnathawh vang chu ni dawn? Hmeichhe naupang awm dan pawh chu a rawn pangngai ve leh ta. Mahse, Khina chuan thlarau sualte hnawtchhuaktu chu ama thil tih ngei kha a nih thu chhuang takin a sawi nasa hle mai bawk. Hetiang lampang, rau leh huai lampang ring lo mi tan chuan Swinko sek ho chu sawisel an awl viau awm e. Myanmar ah erawh chuan thlarau thil leh thurochhiah pi leh pu te atanga an lo inhlan chhawn hi an za em em thin a. Ram chhung hmun tam takah chuan thlarau sual chetna nia an hriatah chuan an mi an mi biak hmasak ber thin chu Swinco sec member te an ni thin a, thlarau hnawhchhuahna an buatsaih vat thin a ni. Myanmar ramah chuan thla kan tih te hi thim sawina chi khat a ni a, minungte bula kan hmuh theih si lova khawsa ve rengah an ngai thin a. Hetiang hian biakbuk hlui a bik takin Buddhist pagoda an rosan tawh te hi thlarau hian an chenchilh ve thin in an hria. Hahchawl lovin chung lai hmun hlui te chu an la veng reng thin a. Thingkung thingkung lian pui pui te chuan thlarau kan hmuh theih si lo te tan chenna an penin an ngai a, lui te pawh chuan thuruk eng emaw tak an thawk runin an ring bawk. Zan hun chuan chawlhlei thei lo thlarau te tan zalenna hun a pe ve bawk niin an ngai thin a, hei hi an thuro chhuah leh hmanlai atanga an pi leh pu te atanga a lo inhlan chhawn thin thil thenkhat chu a ni. Myanmar, tun hma Burma tia hriat thin hi hmun ropui tak leh chanchin ngah tak a ni tih chu kan hre awm e. Pagan lalram rorelna chak tak hmunpui ni thin a ni a. British-in an awp ve hnu kum sangha zakua 48 ah zalenna an hmuh hma khan an chanchin lungchhiat thlak tak chu mipuite rilruah hian a la thi thei meuh lo va. Heng lai hmunah hi chuan Buddhist sakhuana chu an nunphunga thil bet lian tak a ni a, nun dan mawi, an thil tih leh khawtlang nun kaihruaitu ber pawh a ni a. Mahse, Buddhism sakhaw rual hian ramhuai, thlarau kan tih te leh thurochhiah upa pui pui, maksak tak tak Hmanlai hun ami daih tawh te pawh chu an la ring em em mai thung a, hetiang an hnam kalphung hlui hian mihring thlarau te leh ram leilung inkar chu inzawm tlatin a phuar khawm nia an ngai thin a ni. Myanmar tun hma Burma tia kan hriat thin hi hmun ropui tak leh ram pakhat chanchin ngah ve tak mai ni a, Pagan Lalten rawn rel lai khan hmun ropui tak a ni thin a. British awpbehna hnuai ta kum 1948 a zalenna an hmuh hma khan an chanchin lungchhiat thlak tak chu mipuite rilruah chuan a intuh bet ta tlat mai. He ramah hi chuan Buddhism chu a nunphunga bet tlat a ni a, nun dan mawi, thil tih leh khawtlang nun kaihruaitu tling phak sakhuana a ni a. Mahse, Buddhism sakhuan vawn rual hian thlarau leh Pi leh pu te atanga an thuin rochhiah upa tawh tak, tun hma daih atang tawha lo awm tawh te pawh chuan an rilruah chuan hmun chu a chang thuk hle bawk. Hetiang an hnam kalphung hlui hian mihring thlarau leh ram leilung inkar chu inzawmna thuk tak neiin a rintir a ni. Khaw thenkhat a chengte chuan Natkat tia an hriat. Khuarel, an thlahtute leh hmanlaia an lalte leh thil ti thei tak tak te venghim thintu thlaraute chu biak pawh theih niin an ngai thin a. Heng nat kat kan tih nat tiin sawi ta mai ila, hengte hian thuneihna nasa tak nei niin an ngai thin a. Vanneihna leh vanduaina thlen thei niin an ngai thin bawk a, chuvangin an tan thil pek leh biak buk sak an hrat hle a. Heng thlarau te tan hian an zahna lantir nan in te pawh tha tak tak an sa thin a. Tawng Bayonet Festival an tih ang chiah te hian khawpum mai chuan lam leh hlasa chungin lungawi takin chung thlarau te chu chawimawiin Emaw ti lungawi tumin hun an hmang thin a, mahse thlarau an biak zawng zawng te chu an tha vek bik lo va. An ram thawnthu pakhatah chuan zanah chuan thlarau khawlai vela kuang lian tak pu pu kual chunga vak kual thin a rap awm tak mai a awm niin an hria. Thenkhat chu ram venghimtu te, buaina thlen chauh duhmi thlarau te an awm niin an sawi bawk thin a. He ramah hian taksa leh thlarau inkar chu zim te niin an ngai thin. Thlarau thu te za chu nunphung pangngai pakhatah a ngai a ni. Myanmar thingtlang khua te leh khawpui lian tak tak te pawh hian thlarau rapthlak tak mai mi zawng zawng deuh thawina an hlauh rawn chu an an rilruah chuan an tuh thu mai a. Chu thlarau hming chu. Mayawa an tih thlanmual vengtu hlauhawm tak mai chu a ni. Chu thlarau chu zan a vak kual thin a, a darah chuan thing hmanga siam kuang rit tak mai a pu a, in leh kawm karah thawm dim takin a kal kual thin. Chutiang a tih chhan chu inhrethiam mai awm e. Hun tawp chu chung a kal hnaih te inah cheng te tan chuan a hnai hle tawh a ni tih a hrilh lawk ana a ni ber mai a. Thlaeng hnuaia Maiaua pian hmang hmuh chu vanduaina rapthlak tak tawk dawnah an inngai thin a. Chhungkaw tam tak chutiang hmuh te chu hlauin an khur hial thinin an sawi. A kuangput chu Tute maw in kawngkhar bulah a dah nih chuan inchhunga cheng mi pakhat tan thihna emaw vanduaina eng emaw tak chu a hnai tawh tihna a ni e tiin an sawi thin a. Chuan thu inrochhiah a rapthlak tak avang chuan in pawn lamah chuan thu maksak tak tak te chu thlarau tana hriat tur chu an ziak thin a. Naute sa chu tui lo Uisa chu a tui lutuk tih te han ziak thin a, naute aia ui chu tihlum zawk sela an tihna a ni ber ang chu. Heng thumal mak tak tak te hi chu thlarau bum nan leh a vah kualna ti tawp tura an bumna a ni ber zawk tihna a nih chu. Maiaua an tih an hlauh dan chu a thuk em em a. Chutiang an hmuh nih phawt chuan a hmutu mihring chu a chet dan thleng chuan a danglam nghal vek thei niin an ring thin a. Thawnthuah chuan chutiang Maiaua an tih an hmuh nih chuan tlanchhiat leh au chu chu thlarau tih thinrimna niin an ngai thin a. Chuai chuan thlamuang tak leh zah taka awm tur a ni a, a lungawi nan thil pek pek tur a ni. Sa emaw An rama chi thlum tui tak tak an neih te chu a ei turin pawnah te tlawn lungawina atana an dah thin a, chu chu an zahna an lantirna an ngai a ni. Heng an dan te hi an bawhchhia a nih vaih chuan vanduaina, natna leh thihna hial pawh an chungah chuan a thleng thei dawn niin khawmite chuan an ngai thin a. Maiaua an tih thawnthu hian Myanmar mipui mi thenkhat te ah chuan inzawmna thuk tak a la nei reng a, vawiin ni thleng mai pawh hian thingtlang hmun hmun kilkhawh thenkhat ah chuan sawi pawh a la hlawh hle thin a ni. Yojana Jai an tih hi Myanmar rama thlarau leh minung khawvel thlun pawhtu pawimawh leh thuruk ngah ber pawl niin an sawi thin a. Arewadi Delta ramngaw ah chuan Sakei leh thlarau hlauhawm tak hmuh dun thin a ni a, ramngaw leh lui chunga thuneitu nia an ngai a. Thawnthu an sawi dan chuan eitur zawnga an zin laiin Yojana Jai leh a thawhpui thingkittute chu Mina Island-ah chuan an thleng hlawl mai. Chu hmun an thlen hnuah chuan thlarau te chu an ti lungawi lo ta tlat mai a, chulai hmun an chhuahsan chu an phal ta lo a ni. A hnu an sawi dan chuan Yojana zai chu a thiante an chhuah theih nan a intihlum ta a, thlarau te tih lungawi nan a intihlum a ni mah zawk. Kum tin mai hian March thla chuan a suh nan hun serh buatsaih thin a ni a, a venhimna dilin mi tam tak an kal thin. An rin dan chuan Yojana zai chu thlarau khawvel leh mihring te tana palai hna thawktu ni an ngai a ni. Hetianga chawimawnna an neih hut hut lai hian Yojana zai hi thlarau hlauhawm lo chu ni bik hauh lo va, khawmite chuan chunglai ramngaw kar velah chuan a thlarau vak kual te chu an hmu thin a, zana a zai thawm te pawh chu an hre thin a ni an ti a. Chung a zai mawi tak ngaithla a, a tihbuai tawh te chu chunglai lui thuk takah chuan an tla hlum ta thin a, damin a lo let leh tawh ngai lo. Summons leh Natkat te chuan an thinrimna kha la thawi dam theih a nih laiin Eugena zai thawnthuah erawh hi chuan a thlarauah chuan mihringte chu chunglai huai te tih lungawina atana luiah chuan a tihlum thin ta ni berah an ngai a ni. Yangon khawpuia mipui tam tak leh zi nuaih nuaih karah hian The Strand Hotel an tih Myanmar awp beh a nih hun lai atanga lo awm tawh chu a la ding luah mai a. Chu hmunah chuan hun hi a ding ta daih maw tih turin thlarau te chu hmuh tur hi an tam thinin an sawi a. He building hi kum sangkhat zakua pakhata sak kha a ni a, British Burma hun laia inropui ber pakhat a ni. Awpbeh an nih hun laia sorkar hotu leh zin mite an intawhkhawm thinna a ni a. Mahse, chu building ropui tak phenah chuan thawnthu rapthlak tak, hlauhna leh thlarau vak vai te a awm a ni. Thawktute leh chulai hmuna thleng tawh te chuan corridor ruak vekah te chuan ke pen thawm te, boruak vawt leh thut thut thin te leh thlan hmuh thin thu an sawi thin a. British ina an awp ve laia official te thlarau ni awm tak colonial hun laia an uniform ha chunga veranda an vei kual thin te pawh sawi a awm bawk. Hmeichhe kawr fual var ha ballroom a vak kual thin te pawh an hmu thin a, hotel hnuaiah chuan mi eng emaw zah thatin an phum nih an ngai thin bawk a. Indobui pahnihna hun laia Japan in heng lai vel British British lalram a nih laia a rawn chhuahsak a tum lai khan he hotel leh a bul velah hian mi tam takin nun an lo chan tawh a, chu mite thlarau pawh chu ni tur an ngai a ni. Helai hmuna hnathawk thin pakhatin zan khat chu a harh thut tumin room chhung chu a lo vut vut mai niin a sawi a, chutah chuan piano hlui tawh tak mai tu maina khawi pawh an khawi ngai vak tawh lo chu a intum thawm a hriat thu a sawi bawk. The Strand chu hotel satliah mai ni lova Myanmar awp beh an nih hun lai chanchin lungchhiat thlak tak tarlanna pakhat a ni a, mi tam tak chu a ropuina hmuh chakin an kal thin a, mahse thlarau hmuh a haw leh hi an awm nuk thin niin an sawi a ni.